ka chanela ka lawm le veka chaw voina movie kan en ho le tur chu action fantasy Snow Girl and the Dark Crystal ti ania atop thleng milo thlirsak le vek donia kumtam takal ta khan khovel chulal ram pathuma thina nia vanram chu pathian ho chena ania mishing chena khovel le demon ho she om taka an chena underworld te ani reincarnation ceremony an nei hun tur chu a hnai to hle a demon ho chu mishing chena khovela anron in lardona wangin general zeng celestial army zinga mi chu hu khopui veng him turin a in pe a chu mun chu demon lord ming thang tak omna hmun ani a chu ti lai chon monster tam tak chu khopuya chon ron kalin mishing an hmum sak sak chu an bei ngala anun na lak sakin an sol chu underworld ta angkal pui thin demon ho chon sol an lak sak chu kengin dark crystal chunga chon an da thina dark crystal thil ti theina chuan taksa nei siamin chu mun she om tak chu an chhuah san thei don ani mahse mi pakhat kui chu ron langin midang hmulo lai chuan crystal chu aruta a mahse om dan mak tak chu lizard demon chon lo hmuin apuan in khu na chu aron po thlak saka ruk ru ani ti chu mu chuakin midang ho chu demon a in ti changhal veka kui chu man tumin an ngal demon lian zet mei chu ron langin ron beya tum lai tak chon general zeng chu ahun taka ron thlengin aron chan man hlawa lizard demon chu mei chia in thlakin ruk ru dan tum chon atlan phei ngal mahse an tlan bo lai che chu amman ani demon lo chu ami te chunga chon thin rim hle an thil nei hluber an chana wang chuan rang thei ang berin a hnung zui tu chakber te zinga mi pakhat snow mutur chon akalta a dark crystal chu eng tikong zong pon la le le turina shil mishing te chen na mun chu lo langin general zeng chuan kui chu damdoi in tur pe in a hliam te chu adam wat tur thu a shil kui chu demon ho ma chon turin anin bo sai angai thu le an thil nei hluberan ruk saka wangin an ron bei thuai tur thu chu a shil general zeng chuan magical fan chu mu tirin kuya thisen chu a far tir chu fan thil ti theina chuan kui chu demon lian zet me a chan tir ta kui chu tuya chon in anin demon a chang ti a in mu chuan a hlau tuk chu atluk pha hiala pathian chuan kui chu mishing te ma in transform lo turin a shil a chan chu mi pui ho chon monster hlauhawm takani ti an shia ni vai chuan an hlau pha tur thu a soi kui chu pathian zirtin hnuaiah chuan training a nei ta a hrelo te hnua a power chu control thein adu hun huna a in transform thei ta a hnunga tang chon Ngunhnam hrol zet mei chula chuakin a master nen chon a in bei ta a mahse ala chet mon ema wangin a master chu ala hne lo hle a pathian chon elixir in tur chu pe in chu damdoi chon ngaih o le wat theinan a pui tur thu a shil hu khopuya chon kalin mi pui ho chu pathian ma chon ang kuna general zeng chuan dark crystal chu magical beast khuilina pelai chu an thlir thup zeng chuan mi pui ho ma chuan dark crystal chu an kolawangin demon ho chu ol sam takin an hne thei tur thu a soi nisari ni reincarnation ceremony an nei hun tur zana chuan demon ho mishing te tharau an lak sak chu aron let le tur thu le an mi mangai te chu ti nun le an ni tur thu a soi mi pui ho chu hlauhawm lo thleng tur hril lokin demon ho chuan an ro hlu chu lak le le tumin an khua chu an ron bei tur thu chu apuang ta a ni rei lo te hnua ennom chhuah tu tam tak chu geita chuan ron thlengin khopui chung lu phalna le kha chu guard ho chuan endik sakin an lut thei ta mei chia te chuan mi pa ho chu doi a vekin anupui chuan abeng chu aron po sak vak mai kui chu bung ro phur endik tur chuan aron kal nula mel thatak mai thom hnu var veka in thom a hmu chuan mak atil hle kui chuan chu nula mel thatak mai chu hun kal to a mel hriat ang atil hle mahse mei chia chuan ami soi chu ani lo thu le a ming chu snow ani thu a shil mei chia chuan kalsan mai tum mahse kui chuan akut chu vonin akut vot tak mai chu mak ati thu le tu emokut nen a in an thu chu a shil mei chia chuan chang le do loin akal san deuh mak alan danin kui chuan mei chia chu a hmel hriat ani ti hria in ama lim ngei po chu hmu thein a bedroom banga chuan ata reng ani kum thum kalta khan scholar ro pui tak ni tura lekha azir lain mei che hmel thatak mai akong ka ma lo ding reng mai a hmu chuan azuna awai ngala mel tha ati ema wang chuan alem chu azi sakta hi lo ni a atu ka chon mak tak mai in mei chia chu aina ron kal le in kui chuan mei chia ku chu von sakin
akut chu avo thu a hril an pahnih chuan in duh ton ve in hun tam khoral lo chuan an in fop ta ngala mai chia chuan mihring le demon Inkara Hmangaihna a pian theile theilo chu azot mahse kui chuan a hmeichhe hmangai chu underworld atanga ron kalani ti hrelowin a theilo thu chuan a lo chang let chumi zan vek chuan mitui tla zoi chuin a kalsan ta a kui chuan ani na dik tak chu apom thei don lo ti a hriat nu chuan kalsan mai lo chu du thlan tur danga nei lo ani tun hun chu lo langin en nom chhuah tu te chuan pon in zau tak chunga chu mi pui ho ma so an lo nei mek mai chi ho mel that na chu mi patam tak chu an doi a ngal veka lizard demon chu lo langin kui ti lo mi zong chu an om kim vek ti a hriat nu chuan a u nau nu chu rang thei ang berin a hril ngal snow chuan achang tupa kong kabula lekha nu chen in mu puya som ta ti chuan an ruam hmanna an pui thlin theinan ati boi thei don ani kui chu a room chunga chuan lutin snow I mel thatna chuan angai tu na chu a chok boi ngal vek kum tam tak bo to ani wangin angai hle a an pahnih chuan in ku ngalin hun hlim om tak manan tum mahse kui chuan a hnunga vur siam taka om ti chu amita tang chuan mu in mei chia chu rang takin che theilowina siam ngala temple lam chu rang thei ang berina pan ngal khuilin ven lai crystal chu bom chunga tang chuan la chuakin demon ho chuan ruk an tum ti chu hre in da thada tum kuya soilok ang nge in temple chunga chuan demon lian zet mai chu aron lut veng him turan da khuilin chuan demon chu zon ngalin na satakin an insual ngala snow po chu a demon form in thlak ve ngalin dark crystal lak le tum chuan temple chunga chuan a lut hrelo te hnuwa kui chu a demon form om lai chu va mu in a hnung lama tang chuan a bei ngala room pon lama chuan a leng chuak lop mai snow chuan vur siam tak mang chuan kui chu a kap kui chuan lo imbum man hlawin a him thei ram mei chia chuan bei chhun zom zelin kui chu banga chuan kap bitin ati khal ngal veka lizard demon chu a thu form in thlakin bom lampan chuan a kal mahse bom chu a ruak ani ti reng a hrelo kui chuan vur chu muang changa ti tuin a chuak thei ta energy chak tak mai chu som khomin shockwave na tak mai chu a siam snow po chu a leng deuh lopa chuti lain quilin chuan aka atangin mai alphu chuakin demon chu bakleng na tlan chiat tir topa stone pillar hnuaiah chuan atan tir thei ta a magical beast chu demon lampan chuan atan phei a ngonga chuan se ngalin demon chu ada tha thei ta a lizard demon chuan bom an ruk chhuah chu an master bula akal pui mahse bom han hong chia mai chu a chunga lungtum lo om rang mai chu a mutamai bum an ni ti chu hre thiam ngalin demon lord thin rim lutukin sum zolo chu a thu form in thlak ngal chuti lai chuan kui chuan crystal chu a master nena alo hlan mek mi zong chu in beina an chakle theia wangin lom thu a hril en nom chhuah tu te chu kau chuakin bana chuan an phuar beta mei chemel thatak tak te kha demon lek chu lo ni in mi pui ho chuan mak an ti hle mi pui ho chuan monster ho nu chu lak sakin an soul chu crystal lampan chuan ang kaltir snow chuan mi pui tam tak kar tang chuan lo thlirengin a thin rim lutuk chu demon a in ti chang ngalin a thian te phuba lak tumin pathian chu a bei ngala mahse general zeng chuan ol sam tak lo hnein snow chu kuya ma a tak chuan a human form a chan tir kui chuan lo muin a thong kher mai general zeng chuan a hnung zui tu chu demon that tur chuan thu a pe ngal mahse rin lo takin kui chuan a lo nar pathian ma chuan thing thi in a hmei che hmangai chu anun na zu a sak turin ange na azir lai chuan demon chu a hum ti a hmu chuan demon chu anun na lak sak turin a bei ngal mahse kui chu a hmei che hmangai chan him tum chuan a lo in do rin lo takin demon lot chu a demon sipai tam tak nen chuan gate ma chuan a ron thleng sipai ho chuan demon ho chu thalmang chuan ang kap ngal mahse demon ho chuan an tam hne ema wangin ol sam takin kul kong khar chu te chia in khopui chung chu an lut thei ta a kuilin chu rang thei ang berin temple chunga tang chuan ron tlan chuakin demon lot chu aron zuan mahse demon lot chuan a lo rek bet chata kuilin chu vai vir pop popin bangden nan chuan mang demon lord le a sipai te chu malam panin an kal zela hrelo te hnuah general zeng le kui chuan an lo ti ding chu vele pathian chuan demon ho chu apawar mang chuan a kap ngal mahse omzia omte chiam lo demon lord chu a thu fo mai ti chang le ngala zeng chuan lo mu in rang thei ang berin kui chu oma vit pop mai a demon form in thlak tir ve ngalin demon lord nen chuan in bei tir atum
Demon Lord chuan kui chu in chunga chon zui ve zelin kui chuan angam lo hle. Demon Lord chuan achang tupa chu zuan popin aman bet thei ta mahse kui chuan demon lu pakha chu se bungin atal chuak le thei rama. Kui chu dil lampan chuan tlan zelin tuya chuan a zuang thla tui chunga chuan Demon Lord chu hruai lutin a hne thei a in ring ani. Demon Lord chuan ron zui ve zelin tui chunga chuan a ron lut ve a. Chu vele kui chu ron hleuh phei ngalin a hnung lama tang chuan a ron beya. Demon Lord thin rim latuk chu awvakin lei chu a chum popa. Sokwaif ta tak siamin kui chu tlan chhiat tum mahse demon chuan ron nang chingin a man ta. Demon Lord chuan kui anun chu lak sak ngal mai lawin pon lama chuan hruai chhuat tum. Mahse kui chu ron har chuak lein Demon Lord ku chu asat bung mok mai. Demon Lord chu tuya tang chuan pot chuakin khopui lama chuan avom phei popa. Demon Lord chu ron ding chuak le ngalin a thin rim latuk chu aw le vaka. Hrelo te hnuak kui po chu aron thleng ve ngal. Mahse rin lo takin kui chuan beidu lawin anun na azu asak awangin rul le na nakaltir ta zoka. Kui chuan a master thupek chu azom du lo awang le. Demon ho chu akal tir de awang chuan a thin rim latuk chu snow demon na chu lak sak torin kui chu thu ape ngal. Kui chu tan in lampan chuan akal ngala. Demon sil hmang chuan hmeichhia chu tan tir ni in na tuara lo om mek chu va hmu. Hrelo te hnuak kui chuan an tan tir na kol chu ti chiat sakin a chhuah zalen ta a. Tuna tang chuan snow chu aven him tlat tur thu chu a in thiam. Sipai ho laka tang chuan biruk tumin in chunga chuan an lut ta a. Kui chu in thunun zo loin ring tak mai chuan a aw vaka. At mel tak chuan nuin hmeichhia chu a bei ngala. Chuata chuan a rek bet. Mahse lizard demon chu ron thlengin snow chu aron chan him man hlava. Pathianin a pek ang che elixir chu pe ve ngalin a in soi fi a ngala. A thil tum dik tak chu a phubalak chakna chu beng dai tur ron kalani thu chu a hril. Ani dan taka chuan kui chu kum tam takal ta khan scholar ni turin final an exam ni chuan a thidai to hi lo ni a. An headmaster chu azir lai chung te chuan tham na pe in tham tu te tan hmun ol siam saknan kui chu a fail tir ta a. Kui chu mi bum hmangani ti chu dot phua chu pa hekin ti hlum turan hruai ta a. Kui chu ti hlum ni in a thlarau chu awak vai ta hi lo ni a. A taksa a thunun thei nan damdoi tui a pek chu a in ngal. Demon Lord ne na tang chuan thil thlen dan dik tak zong chuak turin underworld akal chu a ruah man ta a. An pahnih chuan shrem hmun chu an thleng. Demon tam tak chuan an lo hual ngal. A topa Demon Lord chu an hmu thei ta a. Demon Lord chuan phubalak chaka khat thlarau mai mai ani thu le. General zengan underworld atangin dark crystal ru chuak turin ati nun le mai mai ani thu chu a hril. Underworld chu demon tan chau lu thei ani awangin pathian chuan demon a chan tir ta hi lo ni a. Kui chuan a thu soi chu pom du lawin a thin rim latuk chu tlan phei ngalin Demon Lord chu via tum. Mahse aura chak tak mai chuan ti leng lopin thil puak na tak chu a siam ngala. Mai alkar tang chuan Demon Lord human form chu aron thlok chuak. Ani dan taka chuan zeng chuan Demon Lord chu tharau tam tak an lak khom thei nan khopui chu bei turin ati a. Mahse chu thil chuan mipui chunga hlau na na sa tak siamin pathian chu a thil tum engma hrelawin mipui ho chuan an ma ni chan him tua an pom ngal thu chu a soi. Zeng chuan dark crystal chu ama ta na hmana duwa ti chuan demon le mihring ho zong tharau chu reincarnation ceremony an nei ni zana chuan lak sak veka pathian te zinga chak ber ni atum thu chu a hril tamai. Demon Lord chuan kui chu pathianin a thil ti theina hmang ngeya a siam ani awangin mi zong chu a chan him thei ti chu ringin Demon Lord chuan a energy zong chu la chuak vekin kui chu a peta a. Chumi hmang chuan demon zong chu a chan him thei a ring ani. Atuka kui chu khopuya chuan kalin an pathian chuan mipui ho chu in thoi na na man tum thu chu hrilo ka tum. Mahse a thu soi zong chu mipui ho chuan an lo oi du lova. Snow demon chu a huma wang le a tlan chhuat theinan a puya wang chuan an ring lo le zualani. Rin lo takin general zeng chu aron lang thut mai mipui ho chu an pathian ma chuan an bok khup ngala. Mahse kui chuan thin rim tak chung chuan pan hnain mipui ho ma chuan zenga thil sual ti zong chu puan zara tum. Mahse pathian chuan a thil ti theina hmang chuan kui chu demon a in thlak tira tuma chu vele mipui ho chuan kui chu misual dik tak zoka ngain lungmang te chuan vomin an voboka. Mipui ho che dana wang chuan kui chu in control zo lovin a demon form a chuan in thlak pin mipui ho chu ati thlabar hle a.
sipai ho chuan kui chu thal hmang chuan kapin engmah ti thei lovin an siam và nei thlak takin snow chu a hun taka aron thleng a thil ti theina chu ron hmang ngaling kui chu a chan him thei ta a kui chu mi sual tiang kawa wang chuan a thin rim lutuk chu aw vakin tui chunga chuan thil puak na taka siama khopui chu mun hla taka tlan chia san wang chu atum mahse snow chuan a zui ve ngala a topa kui chu pom betin a beng dai thei ta ani snow chuan ami pa hmangai chu inza pui lo tur le engmah thiam lo na anei lo thu chu a hril mahse kui chuan a thil hril chu pom lovin dark crystal chuan ati hlum vek dona wangin zia to lo thu chuan a lo chang let an Pahnih chuan in kwa vongin kui chu a chau em wangin ni khor hreloin a ngala chumi zan chuan kui chu ron har chuak lein snow chuan a lo kal san dai tua mi zong chan him tumin pathian chu dana tumani chuti lain zeng chuan dark crystal chu khopui chunga chuan a lo chua mek mipui ho tharau chu amal te tein wana chuan hip chho ania hrelo te hnua snow chu ron thlengin a thil ti lai chu aron ti boya snow chuan general zeng chu pathian lem tia kawin avur thil ti theina hmang chun na satakin a bai ngal mahse zeng chuan rang takin alo kap let ve ngala snow chu a demon form in thlak ngalin zeng lampan chuan a thlok phei zeng chuan a thil ti theina hmang chuan lo dana tum mai chia chuan crystal chu van lama chuan vom chho thei shamin an Pahnih chuan crystal chu in an thlok chho ve ngala zeng chu chak takaron thlokin a thil ti theina hmang chuan snow in crystal man don lai tak chuan aron tan tir man chia wana tang chuan trek chu kawin snow chu aden tir a thil ti theina chak tak mang chuan kap le ngalin snow chu boruaka chuan che theilowina siam ngala kui chuan ge churon hnek dar vekin building chunga chuna lut ngal in beina na satak a thleng ti chu thiam ngalin in chunga chuan a zuang chho ve ngala zeng chuan a hmeichhe hmangai chu a ceiling technique mang chuan lo tan tir mek ti chu hmu in a thin rim lutuk chu demon na ain transform le ngala pathian chu manin halk ang mai chuan soi sa shapin boruaka chuan a pet leng lopa boruaka akang lai chu bei le ngalin building tlang zok khop chuan a hnek le pop mai zeng chuan ngai ron o lein a speed chak tak mang chuan kui chu aron bei let ve ngala aran ema wangin kui chuan ti ngai na hrelo hle mahse hrelo te hnuak kui chuan zeng chu hmu in apan hnai ngala sil chunga tlada wangin khoi fu thei ani lova chu wangin kui chuan a hnunga tang chuan Ngunhnam chu la chuakin force na tak mang chuan a in dan na chu asat ke pop mai chu vele general zeng chu sat le ngalin atak sa chu asat tlang popa a topa pathian chu puak dar vekin a hne thei ta ni snow po chu atan tirna atang chuan a zalen ve ngala mei chia chu van boruak atang chuan tla in kui chuan rang takin lo dong ngala mahse anin beina awang chuan hliama taka tuara snow chuan kui chu a hmangai reng tur thu chu hrilin amal chunga chuan a thita ani a hmeichhe hmangai boruak a tham rala hmu chuan kuya rilru na tuk chu a tap vaka tharau zong chu mi pui ho hnena chuan let le vekin a topa an ma ni chan him tu dik tak chu an hreta a mahse kui chuan lom puina tam tak dong mahse mi pui ho chu ngoi ring na kalsan hmak mai crystal chu a omna hmun dik taka da let le in boina thleng zong chu a ching fel thei ta pathian te zong a lal ber chuan vanrama atan hmuna thu chu a hril mahse kui chuan ngoi ring in a lo nar angai dan chuan pathian ho chu engma lo mai midang chunga thader mai an ni chu ring ani underworld ta chuan zuang thla in a demon form a chuan a in thlak ngala a topa demon ani ti chu a in pom thiam ta ni next a movie Ngunhnam tak mai karon ti chuak le dona mila subscribe lo zong te milo subscribe vek donia video i Ngunhnam milo ti ni chu milo like sakula milo share sak le vek donia next video kanin mule vek donia